Ka channel te hi khawngaihin min lo like sak ula, min lo subscribe sak zel dawn nia. Hei hi rawl buk a ni a, rawl buk an lo thleng leh ta a, rawl buk hi sangau lam atanga kal chuan kilometer sawmsarih eh sawmhnih pasarih vel a ni a, Bualpui NG atanga kal kan ni a, Bualpui NG atang hian kilometer 33 bawr vel a ni a. LADC under Village Council Population 2021 atanga 2022 a a lan dan chuan roll book ah hian in 72 vel a awm a ni. Tichuan roll book hi sangau block hnuaia awm a ni bawk a. Kawngpui dungah kan kal lova tun tumah hian veng chung lamah kan kal a, kan kal tum dan leh kan pen tum dan in a zir loh avangin kawngpui dung ah kan kal ta lem lo a tihian veng chung lam kan kal a tlan kual theih tho avang leh kan kal duhna tak ah te hi kawng chung lama awm a nih vangin kan kal pah dawn a ni tihian. Thingpui te kan han in ang a, kan kal leh mai tur ah kan ngai e. Thingpui te kan in zauh a, kan kal leh ta a. Rawl buk khawlai dung an kawt kai te pawh a fai hle mai hei. Kan khawlai dung reng reng hi intih fai te hi kan intih hmuh a, kawta thil dah hnek rawp rawp leh eng emaw ahh zin vei vak te tan leh a khaw chhung mite tan pawh a hmuh han nuam lo a then fai theih ang te hi chu mahni kawt kai te hi chu tu tih tur mah a kan dah lo va kan tih fai ve mai hi kan mawi tlanna hi lo ni mai zel a ni kan tih teh kan tih theih ve tawk theuh kan tih hian ram leh khawtlang nuam kan lo siam hi lo ni mai a kan tih ve theih reng kan tih duh miah loh hian midang tan hnawk sak keimahni tan hnawm hnawk a lo ni bawk thin a hei hi ah kohhranah pawh ni sela chhungkua ah pawh ah ram leh khawtlang tana kan tih ve tur ang chi kan duty tur ang ve hrim hrim hi a awm a chungah chuan khua leh tui tha ah kan nih theihna tur atan hian kan tih ve theih tawk hi ti ila tin ah mizo te hi ran vulh thin kan ni a an khuahkhirhna hmunah te hi chuan veng tam takah te chuan ran leh ui ar te han chhuah te hi an lo remchang chiah tawh lo va chungah te pawh chuan ui chhuah loh tur. Ar chhuah loh tur ti a aaa pafel awm tak a lang nufel awm tak a lang chhungkaw pangngai tak khawsak pangngai tak a lang te hi a thu awih lo leh eng emaw chuan kawhmawh bawl a tan duh leh mai thin te pawh hi sawi hi awm leh fo thin a heng hi intih luh lulna chi pawh a ni lova aaa midang tana hnawksak kan siam theihna ang chi reng reng hi midang te hi. Aaa ngai pawimawh thiam ila a tha hle mai a kan khawsak phungah hian midang ngaihsak lek lo a kan awm hian midang tan hnawksak kan lo ni mai thin. Tunah hian lungtian kan lo lut leh ta a, lungtian hi sangau lam atanga kal chuan kilometer 30 bawr vel a ni a, lungtian hi lungtian 1 leh 2 hian an awm ve a. Tah chuan lungtian uanah hian chhungkua pawh an tam zawk a, chhungkaw 255 vel awm anga ehh chhut ziah lan a ni a. Lungtian tuah hian chhungkua 27 bawr vel an awm bawk a. Tichuan lungtianah hian Village Council population 2021 leh 2022 under LADC ina a tarlan danah chuan chhungkua 382 an awm a ni. Lungtian hi kan hriat lar deuh berna chhan chu Pu H Biakzauva ex-M_L_A kha lungtian khawchhuak hi a ni a. Ani hianin ahh M D C ah te M L A ah te a lo ding tawh a. lo tling tawh a tichuan lungtian hi theih ang ang pawh hian chei viau ni hian khaw chhung mite leh heng lai chheh velah pawh hian an sawi thin a a fakawm hle mai mahni khua a te mi leh sa te theih ang ang a duhsak na awm leh ngaihsak na awm a han in ngaihsak hi tih awm hliah hliah a ni fo zawk a ni. Lungtian tu lam kan lut leh mek a lungtianah hian brick rawh an lo awm nual a chhungkua a hrang hrangin mahniin brick a rawhna hmun hmun hrang hrang an nei a an insiam ve a tichuan in sakna tur brick mahni hman tur te tin khaw chhung leh khaw pawna hralh tur te pawh hi an inrawh bawk a keini pawn kan kal tum hian zaruk sawmnga lai mai an lei hawng a an local rate hi sawmpariat ah bawr vel a ni a brick hi an inlak hian sawmpasarih te pawn an pe tho an tia tichuan brick hi an rawh nual hlawm a tun tumah erawh hi chuan an lo inhralh zo duak tawh a amaherawhchu an han khawn khawm kan han khawn khawm a ahh mi tlem mi dang ta tlem te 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 kan la a za sawmnga te zahnih sawmnga te kan la tikhan ah hmun hnih hmun thumah kan khawn khawm a kan duh zat ang chu kan hmu thei mai min buaipuitu biak a lo awm a kan hmel kan motor hman te ah kan driver ah hmelhriat leh chhawng kha a ni a ani hian tlawmngai takin min buaipui vat vat a min tlan kual pui keini a khual ta ngang chu ah han biak tur te a neitu te pawh kan hre lo a min tlawmngaih sak a a fel vat vat khawp mai tiang khual khua han zin ha. ah hmelhriat ah pawh ni lem lo te leh mi polite tak mizo taka min lo buaipui thin an awm hi van neih thlak deuh mai hian hi nia mizo te hi ah tlawmngaihna hi ah kan neih hi pipu atanga kan chhawm a hi tun thleng pawh hian chhawm nun a la ni zel a hnam dang tena ah an neih ve pawh kan hriat vak lem loh tlawmngaihna hi ah hluin. A hman hun dik taka kan hman chuan a mawi em em a ni tilai hian Y L A golden jubilee lawmna tur an inbuatsaih mek a Y L A golden jubilee hi a hmun thenkhat tam zawkah chuan kan lawm tawh a lungtian lamah hian hei naktuk lama ruai ṭheh turin an inbuatsaih a field lamah te hian an field pawh hi hei hring dup mai phul lem han phah chawp vel pawh kha a ngai lo va. Uluk taka an enkawl phei chuanin a nalh viau ang hei a lem ai chuan a tak ngei hi tha zel thil hi a lem hi chu chhiat hun a nei thin a ah tlo lo a tak hi tha mawng lem te pawh hi a nalh ah hak chhung chauh khan a nalh a ni mai a ah a lem na na kha chu vuah reng thei a ni lo tunlai chuan tin lem te mithmul lem te ah thil lem hi a tam khawp a. A thil lem reng reng hi chu a tlo tak tak ngai lo a tak zel hi tha tin lungtiang an kal phei zel a ah in leh lo in din thar an awm zeuh zeuh reng mai a ah in leh lo han sak thar te hian khua a ti mawi a a khua a ti phui sui ve thin a hei an mahni hian lungtian phei chu brick khaw hmunah an inrawh chawp thei a an into delh khawp mai hmun danga mi chawk luh ngai miah lovin ti hian mahni khaw chhungah te ah duh ang thalin a lak tur lei tur kha an nei mai dawn niin an lang a a tha hle mai into delh hi min ti huaisen tu a ni a kan into delh loh hian kan huaisen thei lo politics ah pawh. Ni sela chhungkua ah pawh mimal ah pawh kan in to delh hi chuan kan huaisen ve tlat mai a chuvang chuan in to delh lova midang ta pur chawk ngai renga kan awm hi chuan a huaisen theih loh fo thin an tlan zel a kawng te hi a metal loh a met khawk tawh nge ni heng hi an phah thar nge ni a tihian kawng chhe tak erawh phei chu a ni lo va tlan harsa tak phei chu a ni lo va mahse sawt ve teuh teuh kha a awm a tihian a khua lungtiang khua chu kan pel ah deuh. a ni leh mai awm e hei khaw chhung chu kan tlan pel leh ta rih phawt mai tihian lungtian zawhah hian varṭek kan lut leh dawn a ni varṭek kan luh dawnah an rawn ti lang leh ang. Aw varṭek kan lut leh ta hlawl mai a varṭek hi lungtian atang hian kilometer hnih vel lek a ni a a inlen pawh phakna lek a ni a khua hi a lian lem lo va a china kan sawi tak ang khan ah L A D C hnuaia V C chhiarpuiah khan varṭek ah hian in sawmruk paruk vel a awm a ni tichuan. Varṭek chu a khua hi kawng dungah hian in tam lem lo vangin ti hian han hawi zau vak hleih theih kha a ni lo va a thlang lamah te khuan school te a awm a khi chhak lamah pawh khian biakin a awm bawk a a motor a tlan pah kan nih vangin duangin ah han lek zung zung camera te kha a har a ti hian a khua chu a ni deuh mai. Tuipui var tek kai kan thleng dawn ta e. Var tek kai chu kan han lut thla a khaw tawn tirh lam tlem te ah lai bawr a kan kal lai ah kha camera ah motor an lo off hlauh mai a luh tan tirh lai te velah kha kan lang hman ta lo va tichuan tihian kan han hawi vel ta a hausa te sec hausa te section area tih leh vanchhuma section area tih leh a intar a thlang lam hi kan han kal chhin anga he tuipui a te pawh a lang ruih mai a vawiin khua a lum nisa tha vawl vawl hle mai a khua a lum khawp mai a a tla bung kan awm lai te pawh kha min ti hre chhuak rum rum mai tla bung ai chuan a lum nep deuh em aw ka tia ah khaw vawtah te kan han awm rei ve leh ta deuh hlek a marawh chu tuar tham viau mai. Tihian khu lam khu kan han kal chhin anga kan han thleng thla chhin anga varṭek kai hi in za sawm bawr vel a ni a sangau atang hian kilometer sawmkua pahnih bawr vel a ni turah kan ngai a tichuan. Khua te khan an hawi ang a hei nisa tha vawl vawl khawp mai a camera pawh hi ka hmuh hlei thei chiah lo a phone screen hi nisa hian min em khalh avangin saw lai saw b c m biakin a ni a hnatlang te pawh an awm a tichuan a biakin saw rawng an hnawih thar nge ni a an sak thar na la rei lo a ni. A mawi khawp mai biakin leh a vel han fai te hi hmuh a nuam a tin lawih luh te pawh hi ti chak awm ve deuh han ṭhing rep rup leh eng emaw ai te hi chuan biakin leh a vel han tih fai te hi a nuam ṭhin em em mai hnatlang an awm pheuh pheuh a an thlo fai niin kan hria kan va kal phei lo mai ang a uail a run. A awm a ti laiah hian an lo sa sang vah vah khawp mai a tui lian leh engemaw chim an hlau deuh nge nia a hnuai hi a remchang a hman an duh vang hrim hrim a sa sang ni dawn ni tui han lian tur leh a hlauhawm chu nih chuan a lang lo va a hnuai hi a remchang taka hman an duh vang te pawh a nia nge uaile rawn tha deuh deuh hi an nei tlat mai zel a khaw hrang hrangah hian ehh a lawmawm khawp mai. Tilaiah hian hei naupang Lucy i hian kalna tur min kawh hmuh a kan han kal ang a khawtah tuipui kam khu kan han thleng thla phawt ang a ka vawi khat kalna ve tho a nih avang hian chinchang kan hre lutuk lo va. Helaiah hian a eng emaw intar a lo awm a khan an chhiar ang a tuma khar theih loh kawngka hawn sa i hmaah ka dah e thupuan bung thum chang riat l i k b k notice eng emaw a chhung lai kala hriat tur. Han tar a maw kan ti dawn a Pathian thu an lo tar kalh mai. Hetiang kawng dawnga Pathian thu intar lo awm te hi tha hle mai thinin hei hi lawng hi thir a siam a nia thir a siam hi a tlo vak thei lo aniang lawng hi a kan rawng hman leh hnawih dan te hian a zir tawk loh vang te pawh aniang a a tui ek duh em em mai a tui leh thir inhne reng ta na na hi chu a tui ek hma a hei pawh hian hlui hlawn nge ni repair leh tur he lamah hian thing hmanga siam lian pui lo awm bawk a a bawk khup rawh mai a hei hei pawh hi ah thian duna han kawih thal a han repair zung zung theih a nih hmel lo va thing zai te pawh a awm a umm kan han chhuk thla chin anga eng nge ni kamah hian hnathawh an nei niin ka hria a an han zawt chhin dawn an han bih fiah chhin dawn a ni lawng a hlui hman tawh loh a niang heng ho hi hei lawng leng te pawh a awm a ah tuipui kamah hi chuan a lawng leng hei han kal vel han inkar vel leh ah han len vel te pawh hi a nuam ve deuh a nia kawng. Tha mang lo a kal lai hi chuan lawng a chuan hi a sawt ve mang si lo va a kawi ve zuk zuk lem lo bawk a a rin aiin lawng chuan hi nuam riau sawng lamah sawn nul siam te a awm a nul ah te sawn thlai chi hrang hrang a awm a hei an sirah hian lawng tur an lo tuk chawrh chawrh a nova lawng tuk te pawh kha ah min hriat chhuah tir e a tihian patling palinga in lawng tur an lo tuk a an lawng tuk hi ah thing lian tak a nih dawn hi hei thing dawl niin a lang a thing dawl pum lian tak mai kha ah an pum tuk dawn an pum tuk mek a ni zawkin a a thing hi a puma awm lai chuan a lian hle tur a nih hi hei hetia lawng tur an han tuk a an han hlai teh hnu pawh hian a lian hle mai an thing hman a hi ah a han khawih kual vel pawh hahthlak tham tur a nih hi maw tihian ah patling palinga in thing zeina nen randa nen an tuk laih laih a a chinah khan a kan han inzawt chhin tawh a an chanchin heng lawng te pawh hi ahh an mahni hman tur a nia hralh tur ni lovin tihian a hnuai lam hi an ker kaw vek tawh a ahh a lawng mawng lam tur a lawng chhuat lam tura tui hne tur lamah hi an han thel mam leh ang a hman theihin a awm mai dawn a ni thing a zai leh eng emaw te han kual a han kilh khawm leh ai kha chuan ah him hle tura a ngaih theih a hei chu han hnam leh tui han put ah han char phui loh a kilh na leh eng emaw kar a han lik a kha a awm dawn lo va a tha dawn hle mai hei a hau tak hle thung dawn a nih hi.